Hello. Pusang ani mzong duang Oh, busy. ni In venga kan chet sulat atling nin kasia enge ak min sil thayim de kim chang de ulek ten oh, không cái kawan a tunge ming ti te le khoi lai mun ange ti te kumeng za nge ti te kha kan van se du ve min lo sil thayem oh, em sang dễ là oh anh ya, chị hi mo, oh chị xuân, cái chuyện mi bạc hạt, chuyện pa pura, oh chuyện pa rồi chú, à hi ma, cái oh chuyện anh hi ram kal tur, chua cái dia, oh kar som bạc hạt vel khan, anh hi kum upalam anh ya bike po, chắc chắc tất cả mi anh lem được va, oh i huan siam atai mà tất huan en ko tu ania huan siam thin ania oh ti chuan iram kal turin a thian pa nen hian an suaka oh an ma hian a balupur truck atlana oh chumi tuna an che sola lai takhi khuwa tang chuan a kem khat a zet zot ani mai ang chu chu tiang vela chuan khatia balupur a saklu tu lo atlana kha tlan pel an han tuma oh katiang an tum lai takhan lelama tang khan scooty alo tlan kamek boka oh chu anni scooty nen hian anin tai ta zeu nge kalaya in barluna han aleng ta chia lo ti a hria dawa tak te po kha aba thei dewa oh chu min wa chuan an tut a oh te chuan a in barfu tak kelama in barfu ina ma kha ka po san lovin abor ta ni awan pui ve ama hi nu pui fanau te nei nge kum engzat vel chi nge ni kha anu pui chu abor to tin nu pui fanau nei ki mai la fa te to ne ya ni pon pui ting tokat to beka ama hi kum som rukle palibor vela ni sia yang vel chu nya ani tak ti chuan ama chu nge kut na thok nge sarkar na thok nge ani ni labe kun na thoka chu ka soyang kanin hat ko ra huan ti te kha te nga huan siama e jong ni ani ani tak ani le chumi an che sul da chu daring zat vel nge ni ang tu na hian dar khat apel to a dar som pakhat dar som pakhat vela khan chun jing lam dar som pakhat amuna te han kal ve em kal ve an che sul pakhian changwal kortelam kal tur khana minon phone bata ma po hilawin ke ni NRGS in flow na akal mek kan dia so kan siat vele kan tlan sawa chuan tunge ni ti po minon fil thailo bang kan mu te khan chen kan beng ni nge ni ti ka kan han ka chianga kan midang te kan han phone kan han in fil dar ta ma chuan chu ani chu ataksa vel chu atil chene viu ni mo ataksa takhi afulo alu takheni motor ke azu bar che ni lang ani chuan atak chu balupur ni te khan an soi de ani em ni bulma khan ataka po chu loading thowa mo mizo nge akhal tu vai akhal tu hi mizo pa ngai chia lo deu chu ning ka sia ani chu an ma ni trak thiam lo em po ni big chong lo wa che sual people liu ni hel chu atro an che sual dan po chu an ma ni sim po chu ni an ma in people ve ni deu sim ma kan han mu na chon kan han ngai sai do lam ai main atiang atrak han tlan buang lu tu ka te chuan chu hui lar chan te chuan han tlan pel mấy lâu hi chuan an hnunga tlan zel te hi alo rem chi alo a kha mi hanin tok loi vel kha ani bedu berom chu atro scooty lo tlan ve ker bok nen chuan atiang kha thil lo om em mai hi nia
má nà khan zol rùm lệ zang bông kara khan khát tiếng đều chia bốc ang khan thil theng đều tổ khan bốc khan cả xe amo bốc apo khát tiếng khan zol rùm lệ zang bông kara khan chút tiếng đèn chút nan panin an mel thì cái lâu thì đều nè công khát lẽ mà tuy có trang phơi hẳn xuân nghỉ lắm đấy và nghỉ phơi đều hết cao mà chúng mình tổ là mà khán rồi qual đều hết kami insan to kan malam lang lutuk sila wala kana dia sexual dan ko hi ko ko ba ang tipal liao ang point ngai thei na sin cho ma long ni ani chu atak ti daron subur le atak site lot lan le ka tiang lampang vel po alo ni chia chuang lem lo wa ni tipal liao wan duai na wang liao ani mel tu me atun thil theng tu tro ani na tu tiam to wan duai na wang liao ne berome ya post mortem te asan pai nin ti kherem angai lo in ti nge ka tiang ka chuan in ti fel to nge ti chuan ina tu na in da fel vek to em ni atira chuan police lam te po an lo kheng so bo ka ti chuan post mortem tu la ni an tia kor tha lama amai ro chu kan han bia kan doctor kha izol teng tu na hian alo ho me ka chuan ani po kan han bia post mortem te chu helaya ti thei do no lom he kan doctor lo ho nga in po ni sala ma po ti dan sajok te omang kan tia kan wai me lam ten kuang te an la chawa kuang ate in dain in lama eng bon isela lo ila an doctor lo khin sela atu langin post mortem te kan ti ji me nga ni me lom kan ti in lama sorkhan thok emo te ani lem lo wang khan insurance and claim tu re mo enga mothil mi tak ani lem lo wa nakina kan han soi ka nga again post mortem ti da tu lai te po chu klema asam khai zonga ti da no pon aswal tu lo mai thea tu pon se tu lan ti chuan an tianga chu tiam tu chuan kan in lama tu na kan in da zanin kan lumen nga nak tu kan da langin vui liam tu ani don ta ni ani tap ama hian ani le hanin zo te lok la unau pian pui te le ka tiang chi kha an yem an da da mem le nu le pa te la na yem nu le pa an nei to la ba unau pian pui ania tu na hian in khata han lom tu na unau pa po hela ya presbyterian ko kan lama chon anu pasuan vor tak ania asia den tharani anau ania an ni ho hian tian ina anam khom in an farno hi pasal nei to unsana an awam boka in an unau mi pa ka khi lampang aruna chala na mun leo tiang bela chon fanau ni om boka ni ani chu ani de kan thil theng bi khrim sim a kan eng mo han soi bel du khrim sim ya omem alo mem in the yem i chin po han ne ga lo soi to hei kan kong hi a thang reng khop ma ya i tu la chuan em ya rik takin ha che krang dung kha kong hi kong chuat sim sim te hi ama min a tha khop ma chu ti ra ro chuan kong te sau tok lo ba kong oi chu te do don kong ko tak tak te ta ma wang hianin i li thei hi kan film khurangai khop ma ya abikin balu la tur hian trak ruak te hian lo tlan thakhi na khang lama hian chak tak hian an tlana che solda te po thleng to i khem zel thei po ni kan tia i ain khap be burda no box si lawa ran chak lo tur te su mun chen khada kan han tar bok thin tak na hian an ni man mo tak taka balu la tur te ni chung ka ra chuan two wheeler te po huan kalna na mang tele nghe ni mun sang thang va dar nan kan lo mang na sa ve sia kum palam deu te thain an lo kenga in ti suwa che sual pal hi la zela chu wang chuan hin i sak lu tu lo hin ir thei te hi kan sam se ti hi ko sang mi pu yang po hian
กันนี่เงี้ยนี่กันดูดานะนี่ตีแต่ค่ะอีกันสวยดูนี่ตัวอัฐาก็ไม่นี่มุนติดาเฮียนไอ้กงตะฮีกงฉายกันหันติดตักหน้ากงฉายกันอีดกันอดกันหันติดตักหน้ากงอัฐัดเละกันบางเทียมเราด้วยจัดเขียนกันกลานผู้เมฆลังปังโปคันนี้เองเราเจ็ดส่วนนะที่อัดเส้นเวทเจ้าจันนี่เฮียนเสียตาตัวอินสุดเตให้จู้หุยนั่นแหละจู้หุยนั่นอินสุดเตโมเอติอันเตเตโปฮีมีอีสวยค่ะอดีตคบไม่นี่ขลังปังกงเตค่อยมุนไม่โปฮีปลานดานกันปลานฟิมซิมาฮีวันตัวจุ่มเตนั่นไม่อะฟิล์มคุรีอ่างไงเล่ไม่อินจ่าแต่มังไงตัวคบไม่เตียงกงเวลาเห็นตูนทิลเตียงที่จุดปลานจากวางโป้นี่ตัวมาเสละจุนี่กันVCP ผู้สร้างก็สวยค่ะอัฐคบไม่ก็เตียนี่ที่จวนทิลดังฟิล์มซิมาโคตรล่างอ่ะโมก็เตียขันสวยเบลดูลมถูกโมก็เตียบ่อยคุยดูเตที่ก็เตียเตค่ะขันสวยดูเตอีลอดในเยี่ยมเนี่ยเรียนไทยเขาสักจุงสร้างแต่กันหันสวยให้โซลนวมแต่จุที่ปุระรัมรีสูลอมกันเนี่ยกินข้างลำเดี๋ยวคนอัสสัมรัมรีสูรัมรีอะไรนี่แหละไม่ใช่ก็อย่างกันstate interstate boundary state ปัญหาเช่นกันเลยจุดบางส่วนนี้ให้ลำปังอารุยใช้ที่เท่ากันหันอินคอนโทรลกันที่เวียกพอเห็นกันฟักขวาคิดใช้เรามุ่งเห็นใช้สิ่งสังลักตัวเราซ้ำต่ำตะกอมลำมุ่งเนี่ยจุดบางส่วนนี้แห่งคงพอเห็นมุ่งดังจังเราก็จะพอฟิล์มคุริละรุยใช้อารุยจึงก็เรียกใช้ขัดเตะที่รุยเริ่มเราพอเช่นสเตทเริ่มมุ่งดังจะเราก็ปะเองว่าเจ้าเทียนในบางอย่างมุ่งสังจังเราก็จะพอเรียกใช้ขัดก็มาแต่นุ่นผู้มาจะพอฟิล์มคุริส่วนตัวเห็นกันหันเงินตัวนี้ชูอันลงโอเคหุ่นชัดมินเปียอีจัวกันโลไม่อ้อเลยกันโลเลยเลย